Vawiinah kan thupui pawimawh tak mai Pathian leh Bu Thianghlima kan hmuh Armageddon indona chanchin kan zir dawn a. He thupui atang hian Armageddon indona Bible a sawi hi eng nge ni tih kan sawi fiah ang a, chumi zawh chuan he Armageddon indona chanchin atang hian Lal Isua Krista hnung kan zuina kawngah, kan rinna kawngah, thlarau lamah zirlai eng nge Lalpa in malsawmna eng nge he Armageddon indona atanga min pek a tum tih kha sawi chhuah kan tum dawn a ni. Ngaithlatu u leh nau zawng zawng te ka ngen thin ang cheu ka ngen leh duh cheu a. Min lo tawngtai pui ula, tin nangmahni pawh thinlung zawng zawnga inhlan chungin he thuchah hi lo ngaithla turin ka sawmin ka ngen nawn leh mawlh mawlh duh cheu a ni. Armageddon kan tih hi Pathian leh Bu Thianghlimah vawikhat chauh kan hmu a, chu chu thupuan bung 16 chang 16 ah a ni a. Amaherawhchu chu vawikhat chauh lo lang mah se, He mi chungchangah hian hmuh dan, ngaih dan, pawm dan, zirtir dan a tam em em mai a ni. Chung chu a zaiin kan sawi seng dawn lo va, kam hnih khat te tein thlir dan chi hrang hrang te han sawi thuak thuak ka duh a ni. Hmasa ber atan Armageddon indona tih chungchanga zirtirna lar tak Khawvel Kristian tam zawk tena an pawm dan chu he Armageddon indona thupuan bung 60 chang 60 ina a sawi hi. A ngial a ngana khawvel mihringte kut chhuak ral thuam hmanga inbeihna tur ni an ngai a. Tin chu indona chu a bik takin tuna Jerusalem khawpuia hmang Israel ram, Israel hnam te khi Arab ram leh khawvel hnam tinrengin khawvel tawp dawnah an do bawr dawn a ni an ti. Chu chu tichuan hnehna chu Israel ta a ni dawn tiin he Armageddon indona hi a hring a hrana inbeihna ralthuam hmanga inbeihna tur anga hrilhfiah an awm thin a. Tin mi thenkhat te chuan nuclear hmanga indona lo awm turah an ngai a, Chu zirtirna chu bik takin Cold War hun lai khan a lar em em mai a ni. Marawh chu Soviet Union a han tluk chhiat chin atang khan chu ngaihdan chu zawi zawiin a lo ral tan a ni. Tichuan thenkhat erawh chuan he Armageddon indona hi khawvel chhunga mihringte inbeihna ni lovin van boruakah khian arsi them nawi te emaw lunglian tak tak lo thlawk vel tein kan khawvel hi a la rawn su ang a, tichuan khawvel hi tihchhiat burh in a awm dawn a ni ti a lo zirtir te pawh an awm bawk a ni. Chutiang chuan zirtirna chi hrang hrang a awm a, chung chu Pathian thu nen a inmil em? Pathian lehkhabu thianghlim hian Armageddon indona a lo tih hi enge ni tih kha kan han sawi fiah dawn a ni. Tichuan, kan sawi tawh ang khan Lalpan a min pek a tum thlarau zirlai pawimawh tak mai kan zir chhuah vawiinah hian ka beisei a. He thupui atang hian Lalpa Isua kan zain vawiinah hian siam thar kan lo nih ka beisei em em mai a ni. Indona hi a thleng fo thin a khawvelah hian. Zawhna khan siam teh ang. Indona a lo awm dawn reng reng hian a hnehtu tunge hneh zawk dawn, tunge tlawm zawk dawn tih hi hriat lawk theih ni sela. Tu lamah nge kan ṭan ang tih hi zawhna mawl mang tak mai nia tiru. Indona a lo awm dawn reng rengin a hnehtu tur kan hre lawk ngai lo a. Hneh zawk inring nge inring chungin indona hi a awm ṭhin. a ni. A hnehtu tur chu hresa thei ila chu a hneh zawk tur lamah kan tang duh theuh ang tih chu thil chiang sa a ni. Tichuan a tlawm tur pawh chuan lo inhre lawk a nih chuan chu indona chuan a do hauh lovang tih chu a rin theih awm e. Amaherawhchu thil mak tak mai chu he Armageddon indona hi chuan a hneh tur hriat sa ni tlat. A chak lo tur pawh hriat lawk sa ni tlat. He Armageddon indona nena an pui thupuan bung 17 chang 14 a kan hmu a, i lo chhiar teng u. Thupuan bung 17 chang 14 ah. Chung chuan Beram no chu an do vang a, ten Beram no chu hotu te hotu leh lal te lal a nih avangin a hneh ang a, ten a hnena awm koh te thlan te rinawm te chuan An hneh bawk ang. Beram no chu an do ang. Mahse beram no chu hotu te hotu, lal te lal a nih avangin a hneh dawn. A koh, a hnehna awm koh te thlan te rinawm te pawhin an hneh ve dawn a ni. A thu thianghlim kan chhiar Lalpan mal min sawp sak rawh se. Amen. Beram no dotu tur te chu Setana tia kan lo koh dragon leh a hnung zuitu zawng zawng ten beram no an do rawn dawn a ni. Tunge he indona hian hnehtu chang hnehna chang dawn? Armageddon indona hian Beram no Lal Isu Krista hnehna chang dawn a. Ten a hnung zui zawng zawng a koh te thlan te rinawm te pawhin an hneh dawn a ni. Unau te ueh Armageddon indona hi kan hma hun rei lo te ah takin a lo thleng dawn a. He indona hian Lal Isu Krista hnung kan zui dawn lo a ni. A chhan chu Isua hi hnehtu a ni dawn. A hnung zuitu zawng zawng te pawh hnehtu a ni dawn tih puan sa a ni. Hnehtu tur hriat sa a ni. Hriat sa a nih tawh avangin a hnehtu tur lamah hian kan tang dawn lo ami tih kha a hmasa berin ka insawm duh bawk a ni. He indona hi, he Armageddon indona hi hmanah vanah a lo intan tawh a. Chu chu thupuan bung 12 ah khan kan hmu a nih kha. Chutah chuan tuin nge hnehna chang? Lal Isua Krista tho khan hnehna a chang a ni lawm nih kha. Tichuan, Bible-ah hian tuna kan chhiar tak ang khan, he indona vawr tawp vana lo intan tawh lo kal zel khawvel tawp dawna lo awm leh turah hian a vawr a hmawr bawkna a vawr tawp lo thleng turah hian Satan a tlawm leh dawn, Lucifer a tlawm leh dawn, Lal Isu Krista in hnehna a chang leh dawn a ni tih hi Setana hian a hre chiang em em mai a. Chuti chung chuan engvang nge Isua do leh dawn? Hei hi ka thinlungah zawhna lo chhuak a ni. In ngaihtuah ngai em? A hneh tawh lova, vana a hneh tawh lova. Lal Isua Krista Bethlehem-ah lo pian khan tihhlum a tum a, a thei chuang lova. Ropui takin thin a hnehin a lo tho leh vanah lak chhoh a nih kha. A hneh dawn lo a ni tih hre chung khan he indona hi Setana hian a la ti dawn tho tho a nih chu. Hei hi a mak em em mai ni tirh u. Engvangin nge a tlawm zawk tur tih inhre renga indona hi a chhunzawm zel a, khawvel tawp thlenga chhunzawm a tum ni. A chhanna chu ka thinlungah heti hian a lo thleng, unaute u. Tlawm zawk tur tih inhre reng mah se, indona luh tho tho a tumna chhan chu khawvel mihring Lal Isu Krista ang thisena tlan a hmangaih em em Pathian fate hi a tam thei ang ber hnehtu ah chang chang dawn angin vana van kilok te lo bum tawh ang khan nizana kan sawi ang khan thubuan bung 16 ah nakinah pawh kan chhiar chho dawn a, bumna rapthlak tak hmangin chitin reng hmangin Pathian fa Theih ni sela thlan te meuh pawh tih der turin thil mak tam tak a ti dawn a tih ang khan Pathian fate hi a tam thei ang ber a min bum a, heng dohna hi min hruai luh a, ama ruala tih boral a kan awm theihna turin Setana hian he indohna hi a la chhunzawm zel a, a tawp khawk thleng a kalpui dawn a nih hi. Chuti a nih chuan vawiinah hian a hneh tur kan hriat sa lamah chuan kan tang mai dawn lo ni tiin hmangaihna leh duhsakna tak tak nen vawiinah hian ka sawm duh cheu a ni. Pathian leh ka Bu Thianghlim i lo chhiar ang vawiina kan zirlai ber tur thupuan bung 16 chang 12 atanga 16 thleng i lo chhiar ang u. Tin a parukna chuan a berhbu chu tuipui Euphrates ah chuan a lei buah a. Tichuan ni chhuahna lam atanga lal lo kal tur te tana kawng chu peih sa a lo neih theih nan a tui chu a kang chat ta a. Chhiar zawm zel ang. Tin dragon ka atang leh sakawlh ka atang leh zawlnei der ka atang chuan thlarau bawlhhlawh pathum chung u ni awm tak lo chhuak ka hmu a. Chung chu ramhuai thlarau thil mak ti thin te an ni. Anni chu Pathian engkim ti thei a ni ropui a indona hruai khawm turin khawvel zawng zawnga lal te hnenah an kal a. Ngai teh, rukru angin ka lo kal dawn e. Inringa puan veng chu a eng a thawl e. Chuti loh chuan saruakin a leng anga a zah mawh an hmu dah ange. Chang 16. Hmun pakhat Hebrai tawnga Harmagedon an tihah chuan an hruai khawm ta a. Helaiah hian enge Armageddon, Harmagedon tih hian enge a lo sawi tum, enge a kawh tih kha a hmasa berin kan en chho dawn a ni. Kan sawifiah hmain kan hriat atana Helaia Armageddon awmzia hrefiah thiam tura thil pawimawh deuh mai kan hriat tur atan kan sawi hmasak duh chu thupuan hi thupuan ziak hmun thuma then hmun hnih deuh thaw hi Bible bu dang Bible a bu 66 zinga. Bu hrang hrang atanga lakkhawm a ni thupuan hi. Hmun thuma then hmun hnih deuh thaw thupuanah hian Bible bu hrang hrang atanga lakkhawm thu te kan hmu a. Chuvangin thupuan bu zir tur chuan amah chauh atang hian hriatthiam a har em em mai a. Bible chhunga ziak dang atangin hming a lo sawi te awm chuan chu hming chu khawi ziakah nge khawi lai ziak nge awm tih va zawngin Khatianga Pathian thu atang veka kan zir khan a awmzia kan hrethiam thei dawn a ni. A bik takin thupuan leh zawlnei Daniela bu hi kal tlang a ni a, thupuan hrethiam tur chuan Daniela bu nen kan zir kawp thin dawn a ni. Tichuan, awlsam tein kan lo hrethiam thei ang. Tuna kan Pathian thu chhiar tak thupuan bung 60 chang 12 atanga 60 ah khan thil pawimawh deuh deuh mai kan hmuh tak te kha hetiang te hi an ni a, heng te hi an ni a, khawvel pum huap bumna thlarau a tih kha. Khawchhak atanga lal lo kal tur chanchin te kan hmu a. Tichuan, he khawchhak atanga lal lo kal tur a tih hian Lal Isua Krista a sawina a ni tih te nakinah kan hmu dawn. Euphrates lui kang chat te a sawi a, ruk ruangin ka lo kal dawn a ti bawk a. Tichuan, a tawp ber a chang 60 ah khan Armageddon Indona, Armageddon, tih chu kan lo hmu ta a nih kha. Thupuan hi kan hriat hi Greek tawng a ziak a ni a, mahse a bu pumpuiah hian Hebrai tawng pakhat Johana hian a lo telh ve tlat mai a ni. Chu chu he Armageddon tih hi a ni a. Armageddon tih hi Hebrai tawngkam pahnihin belh infin a ni a, pakhat chu Har a ni a, a pahnihna chu Mageddon a ni. Hebrai tawnga har tih awmzia chu tlang tihna a ni a, Megeddon tih chu hmun hming a lo ni ta a ni chu. Chuti nih chuan Harmegeddon tihna a awmzia chu Megeddon tlang tihna a ni ta mai nih chu. Chu chu i lo chhinchhiah ang. Amaherawhchu Megeddon tlang tih awmzia lo nih tak ziah chuan Megeddon tlang chu khawiah nge awm tih zir ta ila khawvelah Megeddon tlang a awm reng reng lo a ni. Nimahsela, kan hriat theih, chiang tak kan hriat theih chu Megeddon ruam, Megeddon phaizawl erawh chu a lo awm a ni. Chu chu helaiah hian ka rawn dah chhuak a. Tuna screen a kan hmuh ang hian Israel ram ah khian Megiddo, Megiddo te an ti a, Megeddon phai ruam a awm a. He phai ruamah hian tlang pawimawh tak tak mai tlang pathum an lo awm a ni. Chungte chu tuna screen a kan hmuh ang hian hmar lam tawpah Karmel tlang a awm a. Chu Karmel tlangah chuan Lalte bu kan chhiar khan kan hmu a. Indona, thlarau lam, rinna lama inbeihna nasa tak mai, indona nasa tak mai, Lalpa zawlnei Eliza leh Baala zawlnei te inkarah indona awm a ni tih kan hriat kha. Tunge Pathian dik zawk chu? Lalpa Pathian chu nge Pathian dik nia Baal zawk chu tih kha inbeihna a awm a ni tih kan hriat kha. Chumi indona, inbeihna ropui tak mai lo thlenna hmun Karmel tlang kha he Megeddon ruamah hian a awm a ni. Tichuan tlang pakhat chu chhim thlang lamah Tabor tlang tih hi a awm a, chu chu Bible mithiamten an rin dan chuan Lal Isua Krista hmel danglamna hmun kha ni an ngai a ni. Chu hmel danglam tlangah chuan Isua tawngtai awm lai khan a zirtir Johana, Petera, Jakoba te hruaia Pathian hnena tawngtaia hun a hman lai khan Zawlnei Eliza leh Mosia te an lo kal a nih kha. Thihna atanga kaihthawh a lo awm Mosia te Thihna tem ve miah lo vana lak chhoh Eliza te hmel a lo lang ta nih kha. Khalaiah khan Lal Isua Krista hmel ropui takin a lo lang ta a. A lo kal leh ni a Lal Isua Krista hmel ropuina tur kha hmel danglam tlangah khan a lo lang a ni. Kha khan enge min lo zir chhuah tir a tum. Tabor tlanga thil thleng khan Lal Isua Krista lo kal leh ni a Isua ropui dan tur kha min lo thlir lawk tir a ni. Tichuan, chhim lam tawpah Gilbo tlang a awm bawk a. He Gilbo tlangah hian Lal Saula leh a fate leh Israel sipaite tam tak an thihna hmun a ni a. Tichuan, chu bakah Lal Saula'n Endor khua Ramhuai ai en thiam a va biakna hmun kha Gilbo hmun hi a ni bawk a ni. Chutiang chuan he Megiddon ruamah hian thil thleng ropui tak tak mai, mak tak tak mai, chhinchhiah tlak tak kan hriat reng tur leh kan tana zirlai pai vek thil thleng a lo awm a nih chu. Tuna kan sawi tak ang khan Karmel tlang a awm a, tichuan Tabor tlang a awm a, Gilbo tlang te an awm a ni. Hei screen a ka rawn dah a thlalak 2017 Israel kan kal tum khan Karmel tlang chhipah kan lawn a, tuna thlalak kan hmuh hi a chhuan awm vak lo a, fiah vak lo a chhum a zin nasa lutuk avangin a lang fiah thei lo a. Tunah hian hei feia ka han kawh tir hi kan vei lampang ami hi Tabor tlang a ni a, a lang kim thei lo va, ding lampang ami hi Gilbo tlang chu a ni. Tichuan ka lakna hmun hi Karmel tlang chhipah ka ding a, tichuan a hnuaia phaizawl hi Megiddo phaizawl chu a ni. Tichuan he Megiddon phaizawlah hian thil thleng chhinchhiah tlak tak tak mai a lo awm nual a, he phaizawlah hian chungte chu Debori leh Baraka ten Sisera sipaite an hnehna hmun a ni a. Tin, Josua'n Kanaan lalte a hnehna hmun, an indona hmun kha he Megiddon ruamah tho hian a ni. Chu chu ralthuam hmanga tisa inbeihna a nih chu. Chu lo pawh inbeihna dang a awm a, kan sawi tawh ang khan Lal Sawla'n ramhuai a va biakna hmun a ni. Chu bakah Eliza-in Karmel tlanga kan sawi tawh ang khan Baala puithiamte nen an indona hmun a ni a. Chungah unau duh tak te u, he Megiddon ruam hian pawimawhna thuk tak a lo nei ni Pathian thuah hian. Tisa indona rapthlak tak mai a lo thlenna hmun, thisen tam tak a luanna hmun a nih ang bawkin thlaraua inbeihna, rinna kawnga inbeihna, Pathian leh Setana inbeihna hmun kha a ni tih pawh kan hriat tel a pawimawh a ni. Chuta tang chuan thupuan bung 16 a Armageddon a tih hi kan lo hrethiam thei dawn a ni. Engvang nge Pathianin thupuan a hrilh lawknaah hian Megiddo hi a lo sawi ni ang le tih kha zawhna ka rawn dah chhuak a ni. Thumahruai kan sawi tawh ang khan thupuan hrethiam tur chuan a khingpui Daniel-a bu atanga kan va zir khan a awmzia chiang takin kan hre thei dawn a ni. Chuvang chuan he indona chungchanga a background history kan hriat theihna turin Zawlnei Daniel-a bu-ah i va kir lawk ang u. Daniel-a bunga chang khat leh chang hnih i lo chhiar ang u. Lal Belshazzar-a chuan a mi ropui sangkhatte tan ruai ropui tak a ṭheh a. Sanghmaah chuan uaiin a in a, Belshazzar-a chuan uaiin a in deuh chinah chuan rangkachak leh tangka robung bel a pa Nebuchadnezzar-a'n Jerusalem-a biak in ata a lak chhuah chu rawn la turin thu a pe a. Lal leh a mi ropuite leh a nupuite leh a hmeiten uaiin an inna atan tiin Belshazzar hi kan hriat angin Babylon khawpui dintu Lal Nebuchadnezzar tupa a ni a. Mahse Bible hian an tu an tupa te hi an fapa angin a sawi fo thin a, tuna kan chhiarah khan Nebuchadnezzar-a a pa Nebuchadnezzar-a a ti na a, Nebuchadnezzar-a kha a pu a ni. Lal Nebuchadnezzar kha kan hriat angin Daniel-a bungli kan chhiar chuan Daniel-a zarah van Pathian a lo hre ve ta a, Pathian ringtu niin Nebuchadnezzar kha a thi a nih kha. Mahse a tupa Belshazzar erawh chuan Pathian vanah Pathian nung a awm a ni tih a hre ve reng reng lo a ni. Chuvang chuan tuna kan chhiar tak ang khan a mi ropui sangkhate tan ruai a ṭhe a nupuite a hmeite nen nasa takin Ruai an buatsaih a, zu a in a, a lung a lo puam ta. Zurui mite nun dan dik tak a lo lang ta a. Chutah chuan a pu Nebuchadnezzar-a'n Jerusalem a beih tum a rangkachak no Pathian temple thianghlim a mi ngei kha a hmeite hman atan, a nupuite hman atan, zu inna atan Pathian no thianghlim chu la turin a chah ta mai a ni. Chu zan chu zan danglam tak mai a ni a. A chhan chu khatianga Belshazzar-a leh a mi ropuite, a nupuite hmeite nen zuruia nuam an lo tawlh lai khan khawchhak lam atangin, ni chhuahna lam atangin, Bible tawngkamin, ni chhuahna lam atangin lal a lo kal tlat mai a ni. Babulon ti boral tur chu a lo thleng ta. Hmanah a pu hun lai khan Daniel a bung hnih a, a pu hnenah Pathianin inlarna a pe tawh a, mumang a pe tawh a, milim a pe a, rangkachak lu, a awm tangka rua, a kawng bawr dar, a ke thir, a ke phah, bel lei leh hlum inchawhpawlh. Chung zawng zawng chu Pathian zawl nei ropui Daniel a hrilhfiah sak a, Rangkachak lu chu nang Nebuchadnezzar-a i ni a, i hnuah chuan nang aia ram. ropui lo zawk an lo chhuak dawn, dar ram a lo, tangkaraw ram a lo chhuak ang, dar ram a lo chhuak ang, thi ram a lo chhuak dawn a ti. Chutia sawi lai kha chuan Nebuchadnezzar an duh loin a lu chauh nih a duh lo, a ke thleng a rangkachak milim siam a, a ram pumpui a mi zawng zawng a biak tir a ni tih te Daniela bung hniah bung thumah kan chhiar zawm chuan kan hmu a ni. Mahse unau duh tak te u, Pathian zawng a do ngai lo. Nebuchadnezzar lal ram din Babylon kha chatuan i ding reng dawn lo. A hnuah lal dang an lo chhuak dawn, ram dang an lo chhuak dawn. Tangkaraw ram, Medo Persia, Dar ram, Greek ram, Thir ram, Rom ram te lo chhuak chho zel dawn tih kha a pu hnen a lo sawi vek tawh. Mahse chu chu Belshazzar hian a pawm ve lo. Engvang nge? Babylon kha ropui lutuk. A ropui lutuk. An kulh bang a chhah em em kan sawi thian te rawh u. Historian thenkhatte chuan Babulon kulh bang chhah lama chhah chhah zia chu sakawr pali ina an hnuh sakawr lir hi a inthan thei an ti a ni. A bang chhah lama a bang chungah khan a sang em em e han lawn chi ni lo a, silai la awm si lo, fei leh ralthuam chem sei hmanga inbeih hun lai kha a ni a. A bang a chhah lutuk engti kawng mahin eng ram sipai man an tawn tlang dawn lo, a sang si tuman lawn thei dawn lo. Engti kawng mahin tumahin min hneh thei dawn lo tih kha Belshazzar-a thinlung chu a nih chu. A chapo em em mai a ni. Chu bakah ei tur kum 20 daih an khawl an ti a ni. Babylon history ziaktute chuan. Chuan an ralten engtiang khawpin pawl lamah lo hual pawh ni se kum 20 chu min hual peih lo vang. Kum 20 ei a chhungah kan khawl tawh an ti. Tui pawh kan tlachham dawn lo, engvang maw? Babylon khawpui chhungah khan Euphrates luipui a luang lut a ni. Chu tui chuan Babylon khawpui leh a ram chu a chawm a, an hniang hnar em em mai a ni. Chutiang chuan engkim neia an inhriat avang khan engmah pawisak an nei lo. Mahse, Unaute u, Pathian chu Pathian a ni. Ka ka atanga thu chhuak tawh chu thil tih theih, thil tih nei loin ka hnenah a lo let dawng lo titu Pathian thusawi chu a takin a lo thleng ta. Chutianga an ruih vang lai tak mai chuan hmuh theih loh, taksa hmuh theih loh, kut bung chauhin bangah lehkha rawn ziak ta zut zut mai le. Chhiar thei reng reng an awm lo. A mifingte kal dai ho a ko khawm a, a pu hun lai pawh khan kal dai mite chhiar tir, a mang hrilhfiah tir an tum tawh a thei lo ni kha tiro. Mahse, Zawlin Daniel-a hetih hunah chuan putar pui a lo ni tawh. Daniel-a awm asin, i pu hun lai pawh khan mang mak tak tak a nei a, i pu a lo hrilhfiah thin tawh a, va ko ta che an tia. Rang takin rawn ko teh u tiin Daniel-a chu koh tir ta a ni. Chung chu Pathian thu ah kan chhiar vek khi pawi sawi ngai lo ang. Daniel chuan a rawn chhiar ta mai, Mene, mene, tekel upharsin. A awmzia chu Pathianin i ram chu a chhut zo ta a, a tawp a thlen ta. Bukin i awm a, i tling ta lo. I ram chu thenin a awm a, Media leh Persia hnenah pek a ni ta. Pathian hming fakin awm rawh se. A pu hun laia I hnuah chuan ram dang a rawn chhuak dawn a tih Pathian a sawi kha a tupa Belshazzar hunah hian a lo thleng ta nih chu. Bukin i awm a, i tling ta lo. I ram chu thenin a awm Media leh Persia hnenah pek a ni ta. Ka unau duh tak, heng thu te hi a va thuk em? Nang leh kei pawh i Pathianin min la buk vek dawn. Pathian bukna ah hian bukin kan la awm vek dawn a ni. Kan unaute kan bum then. Kan rawngbawlpuite kan bum a ni thei e. Kan hnathawhpuite kan bum a ni thei e. Kan chhungte kan bum a ni thei e. Pathian erawh chu kan bum dawn lo. Vawiinah hian Pathian bukna ah bukin awm ve ta ila kan tling angem? He hun hi ni. I hun a lo la thleng dawn a, ka hun a lo la thleng ve dawn a ni. Belshazzar-a buktu hian a la buk dawn che, kei pawh min la buk dawn. Chutih hunah chuan i tling zo ta lo tih hi kan tan a ni veng tih a van hlauhawm em. Ka unau duh tak, vawiinah hian Lalpa bukna buk ka nih hunah tlin ve ka duh a ni. Chuvang chuan he Armageddon indohnaah hian a hnehtu ni tura Pathian leh Buthialin a sawi lawk Lal Isua Krista hnung zui turin thu tihtlukna ka siam a ni. In za chu thi chutiang thu chu thu tiang thu tihtlukna chu Lal Isua hnung zui tura thu tihtlukna siam ve theuh turin vawiinah hian tih tak meuhin ka sawm mawlh mawlh duh cheu a ni. Chu mi zana thil thleng chu Engtin nge ni ta zel? Belshazzar-a bei tura Lalkura Persia lal a rawn thawh chhuah khan chanchin ziak miten an ziah kan hmuhna chuan Babulon bei tura lo kalna kawngah hian lui pakhat a hming Lalkura khan Jindes River an tih kha a rawn tan tlang a ni. Chumi tumah chuan indona a hman thin a sakawr duh ber a chan an ti. Luiin a len sak a ni a sakawr. A rilru na lutuk, a sakawr a ui lutuk thinrim khan chu Jinres luipui chu Lalkura khan Cyrus kan tih lal khan lui kawr te a sipai te kha lui a laih tir a, channel 180 a laih tir an ti a ni, lui kawr peng te te. Chutiang chuan a sakawr duh ber len hlum saktu, len bo saktu lui kawr tui chu kang rawk khawpin lui kawr peng 180 lai mai a sipai te a laih tir an ti a. Tichuan a tawpah chuan umm tunah chuan ka pi pawhin he lui chu daikai thei tawh ang a ti an ti. Tichuan Babulon chu lo thleng ta, Babulon khawpui chu lo thleng ta. A kul a han thlir a ropui lutuk, a sang si, lawn ngaihna a awm lo, sut tla ngaihna a awm lo, engtinge kan bei ang? Idea nei ta. Babulon khawpui din hlim te khan Lalnu, Queen, a hming Semiramis an tih Lalnu kha lawngleng nena tuia infiam leh hun awl hman a tum a, mahse a tui kalna khan a duh anga tui a tam loh avangin he Babylon khawpui chhunga luang lut Euphrates luipui hi a laih tir a, tichuan dil lian em em mai a siam tir a, chu dilah chuan lawngleng te nen chuan hun awl a hmang thin a ni an ti. Chu dil chu a la awm ruah mai kha kha Cyrus Lalkura hian a hre ta a. Euphrates luipui chu chu a hma tun hma a Queen Semiramis ena channels a lo siam ah khan Euphrates luipui chu a lak pen tir ta a. Chutah chuan tui a lo tla hniam ta, sipai te dai kai theiin a lo awm ta a ni. Tichuan Lal Belshazzar leh a rawngbawltu zawng zawng te zuruia nuam an tawl mek lai chuan pawn lamah Lalkura chuan Cyrus chuan a sipaite nen Babylon khawpui chhunga luang lut Euphrates luipui tui an tih kamah chuan a rawn kal ta a. Luipui kam lehlam lehlamah khan Babylon kulh bang kha lo awm zui leh si a, engtin nge an luh ang? Mahse mak lutuk unaute u, khami zan khan Babylon kulh bang kawngkhar an gate zawng zawng chu a lo inhawng vek mai an ti a nih chu. Gate veng reng reng pawh an lo lo ang, sipai lal te pawh gate veng tur pawh an lo rui vek a ni an ti hemi zanah hian. Chung zawng zawng chu unaute u, ka unau duh tak te u, kan Pathian ropui tak hian a lo thlen hma kum 150 khan a lo sawi lawk tawh a, a zawl nei ropui tak Isaia hmangin hetiang hian a lo sawi a ni, i lo chhiar ang u. Isaia bung 44 chang 27 atangin bung 45 chang khat thleng kan chhiar ang, chang thum kan chhiar dawn a nih chu, i lo chhiar ang u. Tui thuk tak hnena kang chat rawh, i lui te pawh ka ti kang bawk dawn titu Kura chungchang thu a, ani chu ka beram vengtu a ni a. Jerusalem chungchang thua thua siamin a awm leh ang tih leh Pathian biakinn hnena i lungphum chu remin a awm leh ang ti hial khawpin ka duh zawng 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 chu a ti ang titu ka ni tiin i chhiar zawm ang. Lalpa chuan a hriak thih kur a, hnam te chu a hma tu dawl tur leh lalho kawnghren te phelh sak tur leh a hma a, helai ziak hi unau te u, a hma a kawngkhar te hawn sak tur leh kulh kawngkhar te khar lo a awm tir tura a kut ding lama ka chelh hnenah tiin Zawlnei Isaia hmangin a thlen hma kum 150 Babulon kulh kawngkhar te chu khar loin hawn sain a awm dawn. Khalaiah khan tawngkam pawimawh tak tak mai kan hmu. Engte nge ni? Euphrates luipui kang chat thu a sawi tiro? Ni e, a luitui te kang chat dawn a tih kha. Khawchhak lam atanga lal lo kal tur chanchin kan hmu bawk. Cyrus, Lalkura lo kal tur kha. Tichuan Lalkura chu engtinge koh kha? A pian hma daih atangin Pathianin ka beram vengtu ka hriak thih a ti. Enge chu chu awmzia? Hriak thih tih lai tak hi Hebrai Bible ah chuan Messiah a ni a. Mizo ten Messiah kan tih kha a ni, sap tawnga Messiah an tih kha. Hriak thih. Lalkura kha Messiah a ni em? Ni lo. Tunge Messiah chu? Lal Isua Christ lo mi? Lal Isua Krista ni e. Mahse Pathianin Lalkura hi ka beram vengtu, ka hriak thih Messiah ni tin a lo ko. Chuta tang chuan vawiinah hian Armageddon kan sawi luh dan tur chu kan lo hriat thiam ruah ruah ka ring a ni. Lalkura Cyrus kan tih hi Lal Isua Krista entirna atan Pathian a lo hmang a. Tichuan, Lalkura chuan Babulon chu a rawn hneh ta. Enge tih ta? Saltang Pathian fate kha a duh apiang in ramah in haw leh thei ta, in biakin pawisa tha leh thei ta, in khawpui in din leh thei tawh, a duh apiang haw ro tih kha Lalkura'n thu pek a chhuah ta mai ni kha van ropui em tiro. Mahse unaute u, heng hi tuna kan sawi tak ang khan entir nei vek an lo ni a. Euphrates luipui kang chat thu thupuan bung 16 chang 12 ah kan hmu a. Tichuan Khawchhak lam atang la lo kal tur a tih kan hmu a. Thupuan bung 12 ina Euphrates a sawi a hi. Khelai Babulon ram hlui Iraq leh chhehvela Euphrates lui luang khi ni tawh lo. Entirna a ni a. Khawchhak lama la lo kal tur a tih a hi. Nakinah pawh Bible kan chhiar anga lo chiang dawn a ni. Lalkura hi Isua entirtu a ni a. Lalkura chuan Pathian fate sal tang a rawn chhan chhuak a, a rawn thlah a, Pathian fate ram tiamah haw leh thei tura chhuah zalentu a nih ang khan kan nghah Lalpa Isua Krista a lo kal ang a, he Satana duh tawk a control na hmun, natna te, thihna te, lungari te min tawrh tirna hmun he khawvela lalna hi Satana kut ata Lal Isua Kristan a rawn chhuhsak ang a, van Kanaan ram tiamah Lalpa Isua'n min hruai lut dawn a ni. Lal Isua hming fakin awm rawh se. Heng thil lo thleng tur hi Zawlei Daniela bu leh thupuan hmang hian Pathianin min hriattir a tum chu a ni. Thupuan bung 60 chang 12 i chhiar nawn leh ang. Tin, a parukna chuan a berhbu chu tuipui Euphrates-ah chuan a leih buh a. Tichuan, ni chhuahna lam atanga la lo kal turte hnena kawng chu peisa a lo neih theih nan a tui chu a kang chat ta tiin chhiar zawm ang. Chang 19 kan va chhiar ang. Tichuan, khaw ropui chu hmun thumah a lo inthen a. Hnam tin khua te chu a lo chim a, tin a thin ur nasatna uaiin no chu a hnena pek turin Babulon khaw ropui chu Pathian hmah hriat rengin a lo awm ta a. Pathian leh Muthianghlimah hian khawpui pahnih a sawi reng mai a, chung chu Jerusalem leh Babulon an ni. Jerusalem chu Pathian khawpui a ni a, Babulon chu Setana khawpui a ni. Helna khawpui a ni. Unau duh tak te u, thupuanah hian Babulon khaw ropui tih kan hmu. Hmana Nebuchadnezzar-an a din khawpui Babulon khawpui chu ni tawh lo tih chu kan hre mai awm e. A awm tawh lo. Lei vaivut leh thil chhian a thil zo vek tawh. Chuvangin he thupuan bung 16 a Babulon kan hmuh hi thlarau lam kalsualna ropui rapthlak tak mai Pathian hmelma te inpawl khawm sawina a ni tih kha kan hriatthiam ka duh a. Thupuan bung 17 ah He Babulon tihchhiatna awm chanchin hi chip chiar takin thupuan bung 16 ah kan hmu bawk a nih kha. Chungte chu kan hriat kawp atan ka duh a. Tuna kan han chhiar tak atang khan enge kan hriat theih? Thumuruai kan sawi tawh ang khan he Armageddon indona hi Israel ram khilaia Middle East a Israel rama thil thleng tur a ni lo. Tih ti chiang em em tu chu a tawpah khan Babulon a rawn sawi ta a nih kha. Chuvangin he Armageddon indohna hi unaute u, mihring ralthuam, sipai te, silai tha tak tak te thlawh theihna, bomb tha tak tak hmanga inbeihna tur a ni dawn lo a, thlarau lama inbeihna vawr tawp, vana lo intan tawh, la kal zel, vawiinah la chhunzawm zel. Thlarau inbeihna, Lal Isu Krista leh Setana indona a sawi na ni tih hi kan hriat thiam a tul em em mai ni. Pathian thu hi unaute u, pakhat a bik takin hun hnuhnung lam thil thleng tur, last day events reng reng hi pakhat kan hriat dik lo chuan a dang pawh dik thei tawh lo. Babulon thupuan bung 17 chang khat chang hnih kan chhiar chuan he Babulon hi tui tam takah a thu a ni a te. Chang 15 kan va chhiar leh chuan kha Babulon hmeichhe thutna tui i hmuh kha mite mipuite hnamte tawngte an ni a ti ta a. Lalkura Cyrus-an Babulon rawn hneh dawn khan Babulon khawpui in nghahna Euphrates luipui a rawn ti kang chat ang khan Lal Isua Krista lo kal dawn hunah chuan a hmelma Setana sakawlh. Hmanga Setana thil tih zawng zawng, amah puibawmtu zawng zawng, sorkar chakna te, mipui tha zawng zawng chu chhut chah vekin a awm dawn a ni tih kha thubuan bung 70 kan va zir kawp chuan kan lo hmu thei a ni. Tunah hian kan hma rei lo teah he Babulon kal sual sakhaw insuihkhawm hi takin hmuh theihin a awm dawn a, chu chu sorkar thil tih theihna leh sorkar chakna in puihbawm a ni dawn. Isua leh Setana indona thlarau indona rapthlak tak a lo thleng dawn a, nizanah pawh tlem azawng kan sawi tawh kha a vawr tawp kan hnaih em em tawh a ni. Chutih hunah chuan he indona hi Isua in hnehna a chang dawn a, Armageddon indona hi a lo thleng zui dawn a ni. Chuvan tuna kan sawi ang khan Pathian ram tiam van Kanaan a mite hruai luh theihna tura thlarau lama indona Lal Isua Krista hnehna a chan tur thu sawina a ni tih kha kan hriat thiam tul em em mai a. Khawchhak atanga lal lo kal a tih kha Pathian lehkha thu atangin en fiah teng u. Eng sawina nge ni? Mathaia bung 24 chang 27 khan kawl chhak lamah a lo phe chhuak a, thlang lam thleng pawhin a lang thin a, mihring fapa lo kal lehna chu chutiang chu a ni dawn si a tiin Lal Isua Krista'n a lo kal lehna tur kha Kawl chhak lamah a phe a, thlang lam thleng pawn a lang thin tiin khaw chhak lam atanga kawl phe mihring fapa, Pathian fapa lo kal tur angin a insawi ni. Chuvang chuan Euphrates lui kang chat a sawi te thupuan bung 16 chang 12 kan chhiar a, Vantiro parukna chuan Tawtawrawraham chuan berbu parukna lei a nih chuan Euphrates luipui khawchhak lam atanga lal lo kal tur te tana kawng chu peih sa a nih theihna turin Euphrates luipui chu kang chat ta a tih khan khawchhak lam atanga lal lo kal tur a sawi khan Lal Isua Krista lo kal tur a lo entir a ni. Chumi ti chiang em em tu chu kan sawi tawh. Lal Kura kha ka beram vengtu ka hriak thih tia lo sawi khan Kura kha Messia ni lo. Messia chu Isua a ni. Chuvangin Lal Isua Krista entirtu angin Kura kha lo che a ni. Kura chet dan ang chiah khan leia Babulon, physical, literal Babylon kan tih ang chu, Babulon kha Cyrus Lal Kuran a rawn ti chhia a, a rawn hneh a, Pathian fate chu ram tiama hawn tir ang khan Lal Isua Krista, Messia dik tak chuan khawvel Babulon sakhuana sorkarna inkawp kal sual chu a rawn hneh ang a, a fate sualin a duh tawkin a min ti ri theih hi van Kanaan ram tiam in hruai lut dawn a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Chu hun lo thleng tur chu unaute u, kan hma rei lo te hian a lo thleng dawn. Chuvain Armageddon tih hi Ringhrana mihring awm chakna ban tha chakna hmanga indona tur a ni lo, rinna indona a ni. Thlarau lama indona a ni tih kha unaute u i hriang u hmiang. Hetiang te hian i sawi ang u. I thinlung chhung leh ka thinlung chhunga Isua leh Setana indona a ni. Rinna indona a ni. Chu indona chu la kal mek vawiinah pawh hian i thinlung chhungah leh ka thinlung chhungah hian Lal Isu Krista leh Lucifer Setana chu an indo mek a ni. Chu indona chu a ni. He Armageddon indona hian a vawr tawp lo thleng tur kan hma sawi a chu. Kan sawi tawh ah khan kir leh lawk ka duh a, Karmel tlangah khan Pathian zawl nei huaisen a nun thapa lal hma a dik lohna va kawk ngam, Lal Haba hma va kal ngam kha Eliza kha ni tirh u. Milem bia nupui Jezebel i a nei avangin Israel mipui zawng zawng te milem biakna a hruai a. Pathian rilru na em em mai ni. A ram pum huap khan milem an be tawh mai. Pathian rilru na lutuk tawh. Pathian zawl nei te ti hlum zel mai si a. Eliza phei chuan amah chauh dam tawh ah a lo inngai hial a nih kha. Mahse Pathianin Baal hma ṭhingṭhi ngai lo 7000 ka nei ni a tih kha. He hun hi kan hma lo la thleng dawn a. Pathian tan miten tlawm zo tawh em mi niang, keimah chauh hi mi niang. Aw, ringtu dik hian va tlem tawh awm em? Kan thla phang a ni mai thei. Pathian tan mi rinawm hi hun tin, hmun tinah an awm zel. Zam tur kan ni lo tih kha Lal Isua Krista hmingin ka puang duh a ni. Eliza a lo ding chhuak ta. Eliza a lo ding chhuak ta. Magedon ruam tlang pakhat, Tabor tlang, Gilbo tlang, Karmel tlang an van pawimawh em. Tabor tlangin Lal Isua lo kal lehna tur thu min hrilh. Gilbo tlangin thlarau biakna, ramhuai biakna, chet sualna hmun min lo hrilh. Karmel tlangah Pathian leh Baal Setana inbeihna a lo awm a ni. Milem an be vut vut tawh mai. Chutah chuan Zawlna Elisa huaisen zia hi Pathianin a tan a rawn tihsak tur, a rawn inpuan dan tur a hrilh lawk reng reng lo. Mahse huaisen takin Pathian hmingin Baala puithiam te, Israel mipui te kha a challenge ta a nih kha ti rawh u. Chu chu Lalte bu khatna bung 18 chang 21 ah kan hmu a, i lo chhiar ang u. Hetiang hian Israel mipuite leh Israel mipuite kha Eliza-in a cho a nih kha. A sawm te pawh i ti teh ang. Eliza chuan mipui ho zawng zawng chu a va hnaih a. Tui lai rapin eng chen nge in awm dawn? Lalpa chu Pathian a nih chuan amah chu zui ula, tin Baal a nih chuan amah chu zui rawh u, a ti a. Inthawina A buatsaih dan zawng zawng te chu kan hria a, Baala puithiam te tan pawh maicham an siam a, ani pawn maicham a siam ve a. Bawngpa a tal a, inthawina ran. Maicham zawng zawng tuina lei huh tir vek a ni. Baala puithiam te chem a sa ru tiin Pathian au ru ti. Chhun ni lengin an Pathian an au. Chhangtu nei lo. In Pathian muhil a niang. Au ring deuh rawh a ti Elizain. An taksa te an inchhun, an thisen an chhuah, an Pathian au chhan tih reng reng a awm lo. Tlai a lo thleng ta, Eliza chu rinna nen tawngtai ta. Pathian hnenah mei a dil ta tero. Pathian chuan Pathian a nihna kha Kha darkar khan a rawn lan tir ta a, van atangin mei a rawn tlak tir a. Eliza thil han zawng zawng a rawn kang zo ta vek mai a, chu bakah maicham bula tui tling zawng zawng pawh a hip kang ta vek mai a nih kha. Pathian hming fakin awm rawh se. A van ropui em! A van ropui em! He indona hi ni Armageddon indona chu Megadon hmuna tlang har tlang a awm Karmel tlang indona kha Armageddon indona chu a ni thlarau inbeihna a ni chu thlarau inbeihna chu tunah hian a la kal mek a ni Eliza zawhna kha unau te u vawiinah hian Lalpa in min zawt a ni Lal Isua Krista in nang leh kei vawiinah hian min zawt a ni tui lai rapin eng chen nge in awm dawn a ti vawiinah hian tui lai rapin nang leh kei hi kan awm em Ka unau duh tak nizana kan sawi tawh helna chi hrang hrang zingah hian helna hlauhawm ber chu ringtu ninga awm ve se Pathian phatsanna nun hi harh chhuah har ber a ti hial a ni Lalpa chhiahhlawh chuan tui lai rapin eng chen nge in awm dawn tuna kan hun hman mek unau teu tui lai rapa awmna hun a ni tawh lo tui lai rapin eng chen nge awm dawn Helai ziak te hi a van pawimawh em? Khawvel tawp dawn a, khawvel hun tina Pathian kohhran te awm dan tur thupuan ah a lo sawi a. Kohhran hnuhnung ber awm dan tur thupuan bung saw bung thum ah khan a lo sawi ni kha chang 15 atangin 20 thleng chhiar ka duh i lo ngaithla ang u. I thil tih ka hria lo dikei kohhran chanchin kha i vaw hek lo a i lum hek loh hi. I vaw emaw i lum emaw ka duh a ni. Chutih chuan lum si lo a, vawt si lo a i lum chang chang avangin ka ka ta ka chhak chhuak dawn a che. Ka hausa a, sum ka ngah, engmah ka tlachham lo ve i tih avang leh nang mirethei khawngaihthlak hmachhia mitdel saruak chu i ni tih i hriat lo vangin i lo hausak theih nan rangka chak mai a tih thianghlim leh puan i sin theih nan i leh i saruak zahmawh chu a lan loh nan puan var te i hmuh theih nan i mita hnawihah mitna hlo te ka hnena mi lei turin ka rawn a che. Khang zawng zawng kha awmzia kan hre vek tawh sawi a ngai lo unaute u. Pachhia i ni, saruak i ni, engmah i ni lo, hosa maw in ti, i pachhe lutuk. Pachhia i ni, saruak mai ni in hre rawh. A na nei tir u Lal Isua zilhauna hi. Mahse chang 19 chhiar leh 20 chhiar hian a van mawi em ka ti. 19 hetiang hian a sawi a. Ka hmangaih apiang ka zilh hauin ka thunun thin. Chuti chuan thahnem ngai la sim rawh. Isua hian min hmangaih a ni. Min hmangaih em em avangin kan nihna pakhat mah zep loin min rawn zilh hau tawl tawl mai nih hi. Pachhia i ni, mitdel i ni, saruak i ni. Khatiang i awm chuan saruakin ka rawn nang ching dawn che a ni. Chutiang i nih lohna turin puan var Isuan min pe a felna. Kan thlarau mit hi lo var theih nan mitna hlo Isuain a thlawnin min pe bawk a. A van ropui em. Chang 20 khan ngai teh. Kawngkhar bula dingin ka kik hi tu pawh ka aw hria hawn chuan a hnenah ka lut ang a hnenah zanriah ka eng ani pawh in ka hnenah ei ve ang tiin Isua hian kan thinlung kawngkhar hi a kik a luh a van duh em. Unau duh tak teh u Lalpa Isua tan kan thinlung kawngkhar hi hawn theuh um hiang. Ka hmangaih apiang ka zilh hau thin. Chuni chuan sim rawh min ti. Lum chang chang Isuan a duh lo. Kan lum emaw kan vuh emaw kan vawh emaw a duh a ni. Lum chang chang a awm hi a hlauhawm a. Chutiang a awm lo turin Isuain hmangaihna in vawi ni ah hian min ko a ni. Tuilai rapin eng chen nge i lawm dawn? Kha chen kha i lo awm tawh ni mai thei. Hei leh chen hi tuilai rapin i lo awm tawh ni mai thei. A tawk tawh ni. Vawiinah hi chuan Lalpa tuilai rapin awm ka duh tawh lo. I hnung zui ve ka duh a ni. Lum chang chang awm ka duh tawh lo. Lum taka i bulah awm ve ka duh a ni. Kan ti dawn hlawm i vawiinah hian. Eng chen nge Thlarau Thianghlim hmangah Pathian ina sawmna che i hnar dawn. Nizana pawh kan sawi tawh ang khan khawngaihna kawngkhar kan sawi kha. Khawngaihna kawngkhar hi keimahni lam a lo ni zel a. Thlarau Thianghlim hnarna, Thlarau Thianghlim pawisawina, sual ngaihdam theih loh Isuan a sawi kha. Thlarau Thianghlim sawi chhiat hi ni a tih kha tiro unau te u. Thlarau Thianghlim sawi chhia tih chu kan hria a. Miin misual sim tura Thlarau Thianghlim a sawm lo pawm duh lo lo hnar nei Thlarau Thianghlim sawi chhiat na ni a ti. Thlarau Thianghlim ber kan pawm duh si loh chuan Chumi chakna zarah chauh kan hneh theih sual kan hneh ngai dawn si lo va. Chuvang chuan kan boral ngei ngei dawn a ni. Kan boral lo nan he Harmagedon indona thu chah hmang hian Lalpa in a ko che ni ka unau duh tak. I awmna ta tui lai rapa i awmna ta kha lo chhuak rawh. Lum chang chang i awmna ta kha lo chhuak rawh. Lal Isuan i thlarau mit ti meng turin mitna hlo thlawnin a pe che ni. I fel lohna zawng zawng hliah khu vek a, a felna mawi taka thuam tur che in puan var Isua'n a thlawnin a pe che a ni. I la mai dawn lo mai vawiinah hian. Isual kha i sim thei lo, sim tum suh. Pathian hnenah hlan mai rawh. Tuilai rapin engvang nge kan awm reng ang? Min hmangaih vanga min tlantu I tan leh ka tan Gethsemane huana a thlan thisen a chang khawp a, lungai em em chunga a nun hlantu Isua hi engvang nge kan thlan lo vang? Isua kan thlan loh chhan hi enge maw ni le unau te u? Engvang nge tuilai rapa kan awm reng ang? Tielna tinrengin Pathian Fapa an sawisa a. Nang leh keiin chatuan nunna kan nei theihna turin Lalkawr tielna in an sin tir a. Lal lukhum tielna in hling lukhum an khum tir a. A va rapthlak em. Lal Isuan hmuhsit dan kha. A thei ni se tu man kut an thlak thei lo. A duh ni se. Gethsemane huanah a ropuina rei lo te lantir a. Sipai zawng zawng hma an tlu vek mai ni kha ni khaw hrelo in ti rawh u. Peter an khan daih hmanga chan chhuah han tum khan Peter i khan daih kha a bawmah khung rawh. Khan daih hmang chu khan daih a vek an thi then. Ka duh ni se min chan chhuak turin ka pa hnena mi van tir ko sang ruk hmun 12 aia tam zawk ko thla thei loin min ngai an mi. Nimahse chutiang chu ti ni ula Pathian ti ni ila Pathian lehkha thu engtin nge thlen thei ang a ti. Vantirhkoh Saruh hmun 12 aia tam zawk koh a ngai lo. Vantirhkoh pakhat pawh tawk lutuk. Unau te u. Mahse chu zawng zawng chu Isuan a hnial lo. An vuakna zawng zawng. An ti duhna zawng zawng. Ti duhna zawng zawng te. Hling lukhum an khum tir te. Ngawi rengin a tuar tluan chhuak vek. Pilatan cross ah khen beh lo a tum. I thiam thu soi ro ti lom lom. Lalpa Isuan thiam thu soi duh lo ani. He milem ka en te hian ka thinlung a khawih thin. He milem hian ka thinlung a khawih thin. Lal Isu Krista sual reng reng nei lo Pathian fapa Tihhlum a ni a. Thahrui reng reng nei tawh lo nunna nei lovin cross ler atangin zawi tak maiin an la thla a ni. Unau duh tak te u, Pathian fapa kha i tan leh ka tan A nun a lo hlan a. Engchen nge kan phatsan dawn? Engchen nge hnung zui lo kan awm dawn? Engchen nge tuilai rapa kan awm dawn? Harmagedon indo nan hneh tu ani tur thu Bible a puang tawh. Kan zui mai dawn lo mi. I zui ang hmiang tiin kan sawm mawlh mawlh ani. Tirhkoh Paula testimony i en teng u. Philippi bung thum chang riat ah khan he thu hi van ropui em. Philippi bung thum chang riat. Ani tak meuh mai ka Lalpa Krista Isua hriatna ropui bik zia vangin thil engkim pawh channa ah ka ruat ani. Amah vangin thil zawng zawng ka chan ta vek a. A van ropui em Paula hi. Isua hre chiang tawh lutuk a. Isua hriat chian em avangin engkim kha Isua chan ai chuan engkim a chan a ni. Vawiinah hian thil engkim chu i thlan zawk chuan Isua i chan dawn. Isua i thlan erawh chuan engkim i chan anga leiah chuan Mahse vanah lawmman chhiar sel loh i nei dawn a ni. Chu chu ni Lalpan min pek ni chatuana a bula awm turin. Unaute u, kei pawh tharin Pathian hnenah ka inhlan thin. Khawvel ropuina, mawina, lenna, chawimawina, khawvel thil a chawimawina, hmingthanna te, sum leh pai hausakna te, Lal Isua vangin Caan huamin Isua hnenah ka inhlan ve. Tling lo takin Lalpan a rawng min bawl tir ve zel. Chuvang Lalpa hnenah ka inhlan thar thin. Lalpa, i thlarau thianghlim kaihhruaina leh malsawmna in duhthlanna ka lo siam tawh a. Khawvel hausakna te, ropuina te, chawimawina zawng zawng te tlansanin I hnung zui turin ka inhlan tawh. Chu chu Lalpan min hriat min hriat sak chiang lutuk a. Min thlah thlang lo. Joshua in kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng ani kan bawl dawn ni tia Israel mipuite a sawm kha kan hria. Lalpa hian kei leh ka chhungte hi ka chhungkua hi min tlansan lo tih ka hmu fo thin a ni. Pathian hi rinawm em ai unau te u. I zui zel ang u. Lal Isua i zui zel ang u. Isua vangin Paul ang hian engkim i chal ve ang u hmiang. Armageddon indona hian hnehtu a ni dawn sia. Koh te, thlan te, a hnena awm a ti. A hnena awm koh te, thlan te, rinawm te pawhin an hneh bawk a ni a ti. Lal Isu Krista hnenah kan awm tlat chuan maw? He indona hian Rapthlak tak mai lo la thleng dawn tih duh dan a te, tahni le khung te, thi na hial pawh unau te u kan la tawng a ni mai thei. Mahse hnehna chu kan ta a ni sa ni. Pathian hming fangin awm rawh se. Chu chu kan thlang dawn lo mi. He indona ti tawp a awm dan tur hi unau te u he indona hi a tawp dawn. Thupuan ah entir kan hmuh kha thupuan bung 19 kan tawpna atan he Bible chang kan chhiar ang. Chang 11 atangin 16 thleng kha. Var in hawng ka hmu a, tin ngai teh. Sakawr var leh a chunga chuang rinawm leh dik taka an tih chu ka hmu bawk a. Ani chuan fel takin ro a rel a, mi a do thin. A mit te chu mei al ang a ni a, la lukhum tam tak a khum a, ten hming ziak amah chauh lo chuan tumahin an hriat loh a nei a. Puan thisen kai a sin a, a hmingah chuan Pathian thua an ti a. Tin van a sipai ho te chuan puan zai sin var tak fai tak sinin Sakawr var chungah te chuangin an zui a, ten a kar tang chuan khandaih hriam tak a chhuak a, chu chu hnam tin a sahna tur a ni. Ten thir tiangin ro a rel ang a, Pathian engkim ti thei a thin urna nasa tak grep sawrna khurah chuan a rap sawr ang. Tin a puanah chuan a puanah leh malpuiah chuan Lalte lal leh hotute hotu tia hming ziak a awm a tiin. Indona vawr tawp lo thleng tur thupuan bung 14 kan hmu ni. Lal Isua chu do indona hnehtu angin sakawr var chungah chuang a, puan zai sin thianghlim tak sin van sipai chhiar seng loh vantirhkoh rual ten sakawr var chunga chuanga chu an rawn zui a ni heti ni kha. A van mawi em. Helai hian tawngkam pahnih kan thlir lawk ka duh. A kar dang chuan khan dai lo chhuak a ti. Khandaih chuan enge entir? Pathian thu sawina a ni a. Pathian thu chu nunga thil a ti thei a. Khandaih hriam tawn eng ang ai pawhin a hriam zawk a. Ruh tuah leh thing phel hrang khawpin a chhun thei a. Thil lunga ngaihtuahna zawng zawng pawh i hre nghal vek a ni a tih kha Pathian thu a ni a. Unaute u, a pawimawh ber chu Pathian thu hi a ni lawm ni. Khawvel lalte thu, kan pute thu, min thlahtute thu, kan kohhran hruaitute thu ni lovin Pathian thu hi kan nunah hian a lal ber tur a ni. Chu chu hnehna kan channa tur a ni. Khalai khan enge sawi kha engkim ti thei a thin urna nasa tak, thin urna nas, thin urna grape sawrna khurah chuan a ti. Pathian chu thin ur takin a rawn thawk ve dawn a ni. Engvang nge Pathian chu a thin ur tak? Nang leh kei thisena tlan a fa duat te diabolan min sawisak hi a rei tawh a ni. Thihna vang ten min sawisa then thihna hmang te in khawvel thil a lungngaihna leh mang anna taksa hrisel lohna leh bawrhsawmna chi hrang hrangin diabola hian min sawisa thin e tiro a rei tawh a ni a rei tawh a ni chuvang chu Lalpa Isua Krista hi i tan leh ka tan la rawn thawk chhuak dawn a Hmelma zawng zawng a la rawn ti boral dawn a ni. Unaute u, a van ropui dawn e. I nghah ka nghah, i chhandamtu ka chhandamtu, i lal ka lal. Isua Krista kha ropui takin vantir ko chhiar sel lo ten a rawn zui anga. Nang leh kei lam turin in thinlung mang suh se Pathian in ring e, kei pawh mi ring ve rawh u. Ka pa in a awmna tam tak a awm a awm loh chuan ka hrilh tawh tur cheu a ni. In tan hmun siam ka kal dawn hi. Tin in tan hmun kan siam chuan ka lo kir leh ka hnenah ka lang chu. Ka awmna nang ni pawhin awm ve theih nan tia min tiamtu dawngai lo Lal Isua Krista kha kan hma hun rei lo te a lo kal dawn. Nungdamin kan hmuak a ni mai thei, thlan atang kan hmuak a ni mai thei, lungngai tur a awm lo. Thihna hne tho leh ngei a kha a ni si. He indona vawr tawp lo thleng turah hian Beram no Lal Isua Krista hnehna chang dawn. Armageddon indona hian Isua hnehna chang dawn. Hnehtu tur hriat sa a ni a. Hetiang khawpa chiang a hmangaihna Lal Isua Krista'n min sawm hi unaute u a rang lamin kan chhang dawn lo mi. Armageddon indona zawl neiin engchen nge tuilai ram in awm dawn min tih kha. Vawiin hian rin nawn on on se ka va duh em. Lal Isuan engchen nge tui lai ram awm dawn tiin vawiinah hian a zawt che ni. Lung chang changin awm tawh suh. Tiin Lal Isua Kristan hmangaihna in min sawm a ni unau te u. Tui lai rapa awm tawh lovin Armageddon indona hnehna changtu tur chiang sa Pathian beram no Lal Isua Krista hnung i zui theuh a u hmiang tiin Vawinia hian kan insawm duh a ni. Pathiain kan zan mal min sawm theuh rawh se. Amen.